chuang chuanin sarkarin he ai thale zualian uluk tak mai hian ma hi han la se achunga chengte minnek chep lawin pui soi lo turang hian dan le dun te fel takin ro manna siam se ka ti he chuan chu a local mi zokina le kha tel lowa iron pem thei lo lai khan kan ve ron pem thei lo lai khan in e bar maral tan lo ni ta lang chuan I du in khai lua le thei dai khatiang khan a cheng sa te tan an chep em la ya e aral tlan zok te duin free taka an om thei mai hi a vei oma kho thakla matang kan ral tlan unaw te singa tangin number 4 po man ania tin helai kan ko tua kan om thenom ko veng jana po mihil thelo beng chang siam ang chi te po I report aran lut ve thina tin infection kan tiang chi te po khanin I an bang big lo ni Myanmar mi ti ka fiat em ka chian em hian kho chak lama kho pakhata alo nei renga chu en tin ngai fiat thei an ti pon ama kha company sponsorin foreigner zin tur chuan India mini na kha nga ya en tin nge nei thei tia kan chui ruk na chuan voter ID Aadhaar card kha alo nei vek kani ti te chaltlang road lama kian report kan donga kan council te lampangan han kala thingpui dor te rau te kha cheng si ko velin an lo luam ya chu kan council ho khan an in chua tir fel to inga re kha tiang ang kha kan tonga adang hi chu hriat kan la nei lu tuk lo ho po hi mi kwal ri ru polo seng anom na pianga ko khana NGO wa chet ni that ni ha tual sung mi wale tui dik tak angin om thei sem ka duwa e ka du dan pe chuan in ration card ati an thun ve nga zung sung ila tin chu mai ani lo haila kan di vela te za som ko pariat deu tho foreigner dan lo lu tan ni vote an pezel voting right an petreu to tu na pon MLA te pon ni to India rama aru karon lut vote ne an tam nu tuk to so wang suan kai su voting right an ne lo chum chuan mi kwal ri ruan puang ti karing tlak hey an ramani ve a nei ve mai ro se to chunga kan lo ti ve ga tunga khiang mak deuh ka hrilang chu